ina chuan lo ho tuin yu chana hliam te chu buya ni chuan dam doi te chu an hnoi saka ana te ma wang chuan thlan phim te chuan bol ma se buya ni ma a tor chel ta kalan chu du box si buya ni chuan kumrukal ta khan an phia ru che ni tro tina zota tuman min ring lofa tinge min ringa tina zot le ta a chan chu tuna heu chana ka shat wang hian anun na ta na hlo oma po mia bengut ngai lofa heu chana mana mi khan a hlo tin lai takin mi chu bengut ka ring lo tin anin mel renga yu chana chuan min sha chiang ang hle mai atia adikalom swaldeba mokati chinchia mia takzo ki ni ti ka shata ni tina changa amma khan jinyang khan buya ni hne na chuan a ser nei dan soi shiaem ipa thil ti ni so fix me chan nei zwa khan ipa khan boina siam te ti top turin mi atira tina lo shila yu chana ser chu khoin anangutang tin apa thil ti fang chuan a in thiam lo lutuk buya ni kut chu lo chelin anin mel renga buya ni chu lai dovin thosan mai chu hantuma ma se yu chana chuan pa na chuan lo chel dingin tingei lo kala min ngai to emni ati thop supa buya ni vo khoilet chuan yu chana chu alo meng thei to lo buya ni chuan adikalom ka ngai to lutuk che tinge katan tianga thui hi kal tin yu chana om chu afangenga atuk singa yu chana run tho chuan buya ni chu musi lo a ko faka buya ni chu po na lo omin ar hi lo uma aman lai tak chuan yu chana chuan run muin aron pan vata idam vat theinan chicken soup sem sak che katuma ma se ar hi kala that ngai lova tin en polo en changam lo yu chana chuan tha chu soilo voi khatte poilaman ngai lo ni tiro alo tia ar tal vak wang chuan buya ni chuan hlaulu tu khiana thla zuya yu chana na kut pe ma mu chuan abul luka te pa chuan asil saka a chem sak heu heu bok buya ni chuan duama tilutuk yu chana chuan zam takhian min kalsan lo theyangem tin zoiteu hiana nge na tunge min pe chwa du em tu kha tin lo chaile ta kathiam lo ani kalsu atilea buyanin lo du lo taila alo ti chuan yu chana chuna ko fata khoya pokalla ka shwai hole zelang che ti in kaltir le chu atum to lo na samai buyani lailu tuk chuan awo ma chuan a benga yu chana hliama taka abena wang chuan alo ner deuh suka anayam kalo enang in thiam lo tewa ati chuan yu chana chuna kut chu lo fuana ni chan khan min shil lova min ngai to tak tak mi tina zota ti chau hen lo changa mong changa kunin kis chu tuma ma se arpu kharun zuangin buya ni chu aphuzoka lai deuh hian arso ka vamananga suble bu hop ka vasiamang che ti in ar chu vamana yu chana chuan hlimze thian a en zui renga an thil leilai chuan nuti chudong ve ve in an han hen chuan yu chana career top thu chwa hi lo nia boxing alo champion to chu ne so taka hne ni ti te chu lo in sia ka ari runa chu tilang du mi alo hian buya ni chu vanuya e yang le tin ai zom le mul mula ma se buya ni thong chuan eng ma e thelo re ru halo turin min du aniang chu wang chuan a chavek anga omder tu mani hi atir ruwa an chu eina te chu ama na sil le feka chumi hlan chuan buya ni chuan mi kol ta ngala yu chana chu ngui takhian luika ma chuan a chua reilowa khopui le ruwa chu ron tlain buya ni chuan a phone tlang thei bok si lo angai to bok si zong tur chuan ni hliap nen chuan a chhuak ve ta roya ma se a chhuwa hnuloka yu chana chu ron letin a in chuk mulmul pa chuan buya ni chu kova a bok si lo a han phone don la chuan a tlang thei bok si lo angai to na chu akal thui hle a min kalsan lola atia du lo taila tia lo chana te kha atak tak nita se tin zong tur chon a chhuak ve ta ngala a han hoi kwala a musi lo akal tak tak ani mo
ati lai tak chuan buyanin heu chen tia a ko thom chu heta a afa hmu chuan tlanin akwa ngal thlop khoya nge kal tingei phone in off ati ngal zung zunga buyani chuan a phone a huwanga in off ani thute chu shila thin ur tak hian sanghaman turini kala nilom ni karon kala yom silo ka ngai to a ati chuan yu chena chuan nui deuh hian tuipuya ka zwan thak ki ringami tin buyani chu amen pur to a nga nge ka zwan thakang kalauti ni pun karwalin mi tam tak ka put thlaviang a thlona thi ka tum hleinem tin buyanin na ngai to na ringut po chu a hlimpui lutuk buyani ang ve hlai hlai chu kwalein ka tilovang baka nangmanin omdun te kala dulom ati sapa tunai soikha soi chalero ruasur ring lutuka ka she cha theilo ati le chiawa lai deuh hian nangmanina chendun ka du ati lea buyani khup them ho chuan a chana zota ka zonna a che ka tlua phone po hu veka tin ami tui chu tlapura yu chena chuan ami tui chu pa chuan a chaveke tin a po hota a buyani khup pil chu damtoi hnui sak ngala dokana chuan choin a thutir le a ti chuan a samte chu a chem ro sak vek boka a tuat lu tuk chu buyani chuan nuama tingang mai voinai sui kha ka shele du ati chuan yu chena chuan ka soi chu nangmani na chengdun ka du ati le saba ti chuan lungchim tak hian anin fop ta ni ma se ruasur le chek te awang chuan karen chu ron thim thut maya buyani la chuan a hlau si yu chena chuan pati chu che in an mu pheita in la furnace si an meng kiaw ranga yu chenan chek la hlaulu tuk tia sha chuan aron tol hnaya nunglama chang chuan nget tak hian a kwa ta hlu hluwa ikal thoilu tukange ati sap chuan tunge hma a ka kal thoilo hlau em thin tu kha tin anin en renga khati chu a hma lom ati la chuan kunche ka mi soi al nung renga lom ka sain hma chu ala man thei reng tin buyani chu a ngonga te chuan a fopa buyani chuan karai ati thut chuan yujna chu a chutung hlala buyani dul chu khoyin a hlim lutuk pa ka ni don mo tin a hnuk chu ul lo chau kapa in sia se chu a hlim vengutang atilea apa chanchin chu zot ngalin ani chu a thito atile sapa buyani puma chuan alu ngatin a kut chu a hum reng boka a nei chun nang main buyani chuan a hlimin a phur hle mai ma se he nau te hi ziang anun chan nan chawa piang turani ti hi sheta se min ngai dam thengim le kanina te hi apom thei donem ti te chu angai tua mel mela atu ka chuan tangze chon ron kolin hei phong kho a aron kal tho chu ron chila tangze chuan ani kal sane du lawani chuan yan mindem theilo wang ti pa chuan lekha chu pai chuaka wenli omna lai takalo nia wang chuan ani chuan alo chara a han en chian chuan buyani right test na result kha lo ni railo tin ziak chu a mu chiang ro pui si plan nei ni om deuh hian anui suka buyani pale anaute chu lawin pele in apa chuan tuna thu thang le hi enge om zia tin lo zota jinyanga chuan a om zia chu pathil nei te mangchang kai mule heu chena ron kir le hian boro ka siam da sa tuna chaklofa kandal len theiti na ni mai lom internet a dar lenga ama sponsor tu ten ngai fenan hlo phadon ni hei ba pa ka chaum lo ni lom ni ati ham hama apai ro chuan alo lom ve ho lo afa pache dan chu apum zong ni lovin a hauta shepa pa mi pa ngai ka ni theinan min zil nge heu chena imak pa ka bi wang hian ni hozok atile te okhera apa chuan thin urlu tu khian tenom taka i be ni chuan nakina aron la selet khu pangche I thangkama nangma zokhi ila o kang ati hlai hlaya kan group tan hian ka tha ka seng na sa emema ma se mi ta chuan katling zo ngai lo ka u nau nu tluk tura hian min da ngai lo shim shim tin a chuak zuya message chu dongin buyani chuan a thil ti chwa chu ata thlatu e aron tia
thinur zat hian buyan no choi ni hnuwa po kapa ini lamala chang thova engting nge thu chu iti darngam zok a thaye tunge chakchok chu kan siang tin phone chu mangzuya buyan chanchin te chuak ve tur chuan thua pe zuya buyan te panhi chu in nge takin an kal duna anti paper por lai chuan reporter tam takhian aron bo chiam maya miss bu e pasal heu chena hi hongfu group sum hai lunan insol turin itiluyem ni tikho pathui hi ikalpui do na mi min chang te thingtla ngai om chan chu heu chena mani du wang mo kumrukal ta a heu chena danpal zo tanga report tu kha hongfu hi an nia mi puite hian thu diksha thi kan phu ni an ron ti loi loya buya ni chuan yu chen kalo se fiang hongfu mi ka ni ati saba yu chen a chona ku chu kai tlatin reporter te ma chuan danpal zu na ka nei lova buyanin inrol na pakhat ma nei heklo chuan buyanin min hmangem tia khan midang song song ain ka shizoka tina changa buyani chuan ilo shefek tu mo ate sapa yu chen a chuan katan chuan buyani topini mai ate zuile reporter pakhat chuan Mr. He amain dan phallawiti to a ilo hlotlin to na te kha ader mai an niem ifens te tan hian affair lo deuh lo mo isoi fia theyem atelea buyani zok chuan in soi fia ma mo lo ma se nangma khani ma mo bujin yang chuni chu lo thleng thwa yang tin camera chu mel kala ti chuan na chuan reporter te chu an lu santani wenli te nu fali yu chana te chu ina chuan lo om khomin reporter te thoma chuan buyani hongfu fanoni thu chu an lo sha phafia yu chana nu chu a chongang mai thil the ni lo kawa zo ngai ati chunga a chonge ma wang chuan heart attack nei zuile wenlin atam do ya fa zon sak chuan bodwa te chuan hai rok roka chuta chuan yu chana te in nei na contract chu a hai chhuak ta ni ti fuin ti deuh hian a phone na chuan thla chu ala le ngala buyani chu in chunga chun lut mai ngam lo anu in hongfu ne na anin lai chin ta na sha chuan engtin nge ngayang ti chuan akap ru na ma se yu chana chuan kiman ka shil fia vekang tin athamwana an lu vela chuan anu chuan thin ur na puk si hian yu chana chu a beng ngal choya mimol hongfu hian an tor tir hnem tok lo lo chemi an phanu te shwai howa chuan nangkha enge ingai to tin buyani chu ena chana tum chuan yu chana churon in rolin nu buyanin in hnam hnuina nei lo engma shelo changte vin kala shilang che tuna chuan hadam phutro ati dam dapa wenli nu pekha ron in rol lein an chung ko thil ti te kha engtin nge shat lo theyang nei theinan che ani na thubuk ani lom ni an group log nan he hmuna hian ron ommai mai reporter tin an ti kha imi ta ti del zo to ni kha ata soya pyang oi zela mi ho safanu mia anga min bol kwal fel hi nuami ti ami aron ti fe deu ton ton maya yu chana chona ngai thei der lo nute he hi ka chung ko boina ni hi lawin rol ve su ati chang ve ta ata boyani pol chuan nu ahma hong fu thil ti chu ka shelo tak taka heta kala om reng chan chu ka hmangai wang ani ati chuan yu chana chu lo meng phok na samai wenli nu chuan a phone chuenin online an thil post hi eng thil nge ni ngai kun chakai nei namo aron ti le hlia ya wenli khan lo postman hi lo ni yu chana nu thin chu urzual sovin buyani chu chap chung hian a haule ta shipa buyani chu in soi fia tum ngel ma se a beng ronga lu chuang lo nu ati te chuan tiang khan min ko to su fanuanga ka en lai chele ifate ka tuang maya ka hmangai ta khan arukin min lo nui khinem he chung ko pumdom zia hi tin min duem tin a chop hlop hlopa yu chana chuan nu ka in rol ve thowa kun chekha ke ma saina nia nu atira kanin zomna chu kon chek chawni ma se hun kan man tama kanin sha chen hnuin kanin zomna hian lekha mai mai ama mo lo buyanin ka fa pai mek atita a anu churon nuin
Wenli char right test na chu ron phur chuaka ka fa pai ti chu hei himo atia an han en chuan buya ni rai lo thu ziak zo ka lo ni si mak an ti dun ngang mai chap chau hian buya ni chuan engtin nge ni thei dam doin lampuin ka rai thu min ron shil sia aron tia yuchinan nu kha kha khuyai mu nge tia azo chuan wenli chuan ka char kan khokonga ka char ni hi arai tia do chuin lekha he pai bawa tumani mase kalo char pal si ni hi thel chalo tak ti tum wangin vanpon angai theilo che ni hi ati ve ton to na yuchina nu chuan buyani chu nam sokin chuak ngal ro ka hmudu to lo che atelia buyani chuan chap chau hian nu ingai dan tur chu ka shethiam che lom ka in srei fia fe kang ati kyawa anu chuan chuak ro ati fin le shep ti chuan buyani chu tlan chuakin yuchina chuan umzui chu tuma ma se nu chu ni khoshelova omin asong pole ta zoka buyani chap chunga chuak chu reporter te chuan anlo bom le huthuta abing mup thei hialani wenli nu churon chuakin buyani nam sok sok pa chuan he nu hi hongfu fanu ni poisa tu wangin ta hian arun oma te ti in aron rak chiam chiama zak theilo nu ti pa chuan buyani chu nam tlua chu chu la tu tok mai lo atlu to te chu anam le sok soka chu tia che theilowa an siam reng lai chuan tangse churon kalin ako chu buyani churun sintirin shwai ho chu tuma ma se buyani chuan cha chuak deuh hian kalom ma se ngai lo ti na kalta a tangse chuan reporter te chu lo dangin a card chu pia hei hi ka business card ania kalayer number a tel ngal bok aron biang cheu chuan in kho shwai tu in defamation a an tan hun chung alo shilang cheu ati chuan an ngoi taker hloma ina chuan yuchina chuan anu bp te chu lo check sakin anu chu a thafeka wenli chuan miss hedin munishia thinrim thene lo tin ngai to mel deuh hian a kut te chu chul saka ani te chuan ambulance kan ka wange ati chuan anni pahni chu anin signal zewa anu hian alo ti der vel le khi lo ni ti chuan an khu doctor jok chu avakol taringuta buyani po chuan ru texin min ngai to su inu kha boipui phot ro ti chu ron thona wenli chuan ron pan lein ina chua buyania zon chu a hlau ti chu yuchana chuan a shechiang hle inu ni ko shelo finoma engtin nge ati chuan lom lem lo tak hian yuchana chuan kanu chu ni ko shelo fin aum tak takem nge nia i ti tir jok ati chuan alo shethiam lo der tlata konchakha tulak chuange chu po chu shelo wanga ati le chuan zamru tak hian nangle mi sei te hi abum liang cheuti ka hlawwa itana ka ti vekani ka pos nuwa khan ka delete le vekalom tina phone ti chu intira wenli chu enpo en pe lo nu doctor li ka kawa alo thlengwa tang sota kawa chuak lo kange atia akal ma chuan zoi deuh hian lo ha dam ti rang che ishe thiamem melkal hian atia akal santani buyani chu atlukna khana ke lo tinain akal bai soi soya tangse chuan amutara zui zelin lutur chuan soma ma se buyani chuan du lo tangse chu melkalin karai lo ti shereng right test na kha dam toina turania about in soi fia do nemni ati chuan athil ti te chu alawin pom hala tiang thil hi iti du kalo ringai lo chia ati le chuan thling thak na tur chu ka zon mu sakang che ti ka tiama che zianga tan chau ni lovin afa pai chui dua ati chuan ka fa te pa lo mani akia nga chuan ka om duang chu diklo na oma mi chu ta chuan ati tan ta na tiang song song kha paltlang le don po ni la i du thawang mo ati le chuan o alo te maka tangse chuan tinge akong har salam chui thangjia in humna min ngai thelom keima hianin hatla atile shama buyani chuan katlak chat ber lai khan tuma hianin nga ka tum lofa tuna po hian katilofang I du ber hi shetiang ro tomzo ke ni wangi ni du lofa
keima min chan wang ni lovin atita a ril ru na deuh hian chu tiang chuan mo min lo hmu a hma a ka kalwang khan tiang hian min lo ngai pha mo tin analutuk buya ni chuan i tu than na kha dika kan kho velai nang lo ti mi sha chhuatir mai chawani chu tiangin ka ngai lo che a chan chu ka kher lo shim shim ati chuan tangse chuan i kher lo ani chuan ka be ngai ani chu tin buya ni fo chu atuma ma se thelo ka ti pal min she thiam ro tin in thiam lo zet hian akal tir ta zo ka ma se buya ni kal liam chuenin tun chu ma chuan ka chan to lo fang che tin a in so nget sawa